Chibai ule, Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avangin July ni hnih kan lo thleng leh ta a. Kan Pathian thu zirlai chanchin tha Johana ziak kha kan chhunzawm leng a, Bungriat chang 12 atanga chang 20 hi vawiina kan zirlai tur chu a ni dawn a ni. Zirlai 25 na a ni a. Kan thupui atan nunna eng a nei zawk ang tih chang 12 na hi a ni ang. Lali chuan Farisai te leh lehkha ziaktute hnenah thu a sawi leh a tiin kan chhiar tan a. Chuta thusawi chu kei khawvel entu ka ni. Tu pawh mizui chu thimah a leng tawp lovanga nunna eng a nei zawk ang a ti a. Vawiina kan zirlai chhungah hian Thu chi hrang hrang awm bawk mah se, eng chungchang thuah hian kan zirlai hi kan concentrate dawn a ni. Eng pawimawh zia chu sawi ngai lovin kan hria a, hmanlai chuan Mizoin eng kan nei chau hle a, inchhung en tur pawhin tapchhaka mei chhem bak kan nei lo. Kristian an nih tan tirh laiin inkhawmnaah pawh mau meichher an chhi thin. Chung hnuah chuan lalṭin kan tih mai lantern te, torch light te, petromax te an lo chhuak a, chumi hnuah electric eng te kan lo nei chho ta a, tunah phei chuan ni zung atanga eng te pawh kan lo nei thei ta a. Eng a awm hma chuan mihring hi kan lo mawl thei khawp mai a, sap ho pawhin electric eng an neih tir a, Wales ho la mawl ve zia hetiang hian an sawi thin a. Electric bill siamtu in chhungkaw pakhat a va tlawh a, an bill siam a va tum a, mahse bill siamtu reng reng a lo awm lo va. A neitute hnenah chuan in electric hi in chhi miah lovin mi, in hmang miah lovin mi, bill siam tur reng reng a awm lo a, a ti a. Anni chuan, Hmang e, hmang e, tlaiah khua thim hian kan kandil zawnna atan kan ti eng zawk thin a, tangkai lutuk an lo ti e, an ti a, fiamthu thawh nan an hmang ve thin a ni. Eng hianin thimna a ti bo thin a. Kan rilru lam a thimna thlengin min tih bo sak a ni. Mizoramah hian khaw pakhat ah ramhuai an hmu thin an ti a, electric eng an va pek dawnin chu khua chuan an khua ramhuai an hmuh thin thu chuan lo sawi a. An hotupa hnam dang hnenah chuan a thawktute chuan an hrilh a, an hotupa chuan a electric eng kan peng a, An bo vek mai ang a ti e an ti a. Chutiang chuan hemi eng khawvel eng kan tih pawh hianin hlauhna te, thim hlauhna te a ti bo a. Nasa takin mihring ngaihtuahna hi min ti eng thin a ni. Genesis bung khat chang thumah chuan Pathianin eng lo awm rawh se a ti a, tichuan eng a lo awm ta tih kan hmu a. Chu eng chu ni san hi a ni tih kan hria a. Pathianin eng chu chhun a vuah a, thim chu zan a vuah bawk a. Khawvela kan eng neih zawng zawng hi Pathian atanga chhuak a ni tihna a nih chu. Ni eng chu mihring taksa ah kan la chhawng thei lo va, khawvel eng chu mihringte tan tangkaiin kan khawsakna tinreng atan Mamawh em em mah ila, mihring nun kan nun ah hian a lak chhawn theih loh. Chumi awmzia chu kan nun a ti eng tel lo tihna a nih chu. Sam ziaktu chuan, Lalpa chu ka eng leh mi chhandamtu a ni, a ti a, Sam 27 chang khatah khan. Tin Sam 34 changah pawh amah an en a, tin an lo eng ta a, a ti a. I engah chuan eng kan la hmu ang tiin Sam 36 chang kuah kan hmu bawk a. Johana hian Isua hi khawvel eng a nih thu bung khat chang li leh changa khan min hrilh a, zirlai hmasa lamah kan zir tawh kha. Amah Krista ah chuan nunna a awm a, chu nunna chu mihringte tan enna a ni, a ti a ni. Chu eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo, a ti bawk. Chu Isua Krista khawvel eng, khawvel thim a lo kal chu thimin an hre lo va, amah insawifiah tum hle mah se thimin chu chu an hrefiah thei lo a ni. Zawlnei Isaia chuan thihna hlim rama awmte chungah. Thim hnuaia kal te chungah eng a lo thlen tur thu min hriat tir a. Chu eng chu Isua Krista chu niin Israel ram a an hmuhsit ber Galili bial thim hnuaia kal thihna hlim rama awm ralin an run fo avanga thihna hlim ram an tih. Juda te a chhim lam bial Jerusalem lama miten mawl an ti em em, an hmuhsit em em te hnenah chuan eng chu a lo eng ta a. Chu eng chanchin tha avang chuan hlim takin an awm ta a ni tih kan hmu a. Zawlnei Isaia'n eng thlen hmasakna tur a sawi kha hei hian a rawn ti dik ta a ni. Ni eng leh khawvel eng te chu kan sawi tawh angin mihring tan tangkai em em mahse kan mihring nun a ti eng thei lo va, Pathian erawh chuan mihring nun hi a ti eng thei a ni. Psalm 34 changa kan sawi tawh ang khan amah an en a, an lo eng ta a, a ti a nih kha. Zawlnei Isaia chuan tho la eng rawh, i eng chu a lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi, a ti a, Isaia bung 60 chang khatah khan. Pathian eng chu mihringah a pakai thei tih lan nan Mosia nun daih kha han zir ho leh ila, chu chuan Isua Krista chu eng a nih dan pawh min hriat chian tir mahna. Exodus bung 34 chang 29 atanga 35 ah khan Mosia'n Sinai tlanga thu hriattirna lungphek a han lak thu leh chumi atanga amah a eng a lo awm tak thu kan chhiar a. Sinai tlanga thu hriattirna lungphek a han lak khan Pathian nen an inbia a. Chu Pathian nen an inbiakna atang chuan Pathian eng chu a hmelah, a hmaiah khan a lo kai ta a ni tih kan hmuh kha. Chu Pathian enna chu Mosia hmaiah chuan kaiin a lo chhuk thlak a, Israel faten an lo hmuah pawh khan Mosia eng, Mosia hmai lo eng ta vu vu mai chu an hlau a. Israel fate pawhin an hnaih ngam ta lo va, an let san leh a. Mosia'n a koh hnuah an rawn hnaih ngam leh chauh a ni tih Pathian thu atangin kan hmuh kha. Mosia hmel eng chu a ral ta riai riai a, a ral tawp hmain Mosia chuan a hmai chu hmai khuhna in a khuh a ni tih kan hria a. Tin, chumi hnuah pawh inbiakna puan ina a luh apiangin Mosia hmai chu a lo eng thin a ni tih Pathian thuin min hrilh a. Chumi awmzia chu thuhriattirna lungpheka kha chu inbiakbuk chhungah chuan Inbiakna puan puan in chhungah chuan an dah a, chuta Pathian be tura Mosia a va kal apiang khan a lo a hmel kha a eng ta thin a ni. Chuta tanga lo chhuak leh chu Israel fate chuan anmahni buk kawngka atangin an lo thlir thup thin a, tichuan an hmuh reng laiin Mosia hmai eng chu a chuai ta riai riai thin a, ral ta riai riai. Tia Pathian thuin min hrilh ang khan a ral ta riai riai thin a, mahse a ral tawp hmaiin Mosia chuan a hmai chu hmai khuhna in a khuh a, a ral tawpna tak an hmu lo a, chuvang chuan Mosia hmai kha eng rengah an ngai a ni tih Tirhkoh Paula chuan min hriat tir a ni. A ral tawp lai Israel faten an hmuh loh nan Mosia chuan a hmai kha hmai khuh neiin a khuh a ni reng a. Chuvangin Israel fate chuan Mosia hmai eng chuan ral tawp hun a nei a ni tih reng an hre lo. Tirhkoh Paula chuan Mosia hmai lo eng ta chungchang hi Korinth mite hnenah thuthlung hlui leh thuthlung thar hrilhfiahna a nih thu min hrilh a. Korinth thawnhnih bung thum chang sarih atanga chang 16 ah chu chu kan hmuh kha. Ral ta riai riai ral tawpna chu Israel faten an en reng loh nan Mosia chuan a hmai chu hmai khuh neiin a khuh a, a ti a. Chumi avang chuan Israel fate hian Mosia thuthlung chu a ral tawp a ni tih an hre lo. Mosia dan thuthlung hlui chu a ral tawp dawn a ni tih entir nan Mosia hmai eng chu zawi zawiin a ral ta thin a ni. Vawiin thleng hian Mosia lehkhabu an chhiarin khuhna pangngai chu hlim lovin a awm reng si a, tiin. kan chhiar a. Chumi awmzia chu Mosia dan kha Mosia hmai khuhna hnuaiah khan la eng rengah an ngai tihna a ni. Chu chu hrilhfiahin Paula chuan, Chu khuhna chu Krista-ah chuan tihbovin a awm ta, a ti zui ta a ni. Tin, chang 15 ah chuan, Nimahsela Mosia lehkhabu an chhiar apiangin an thinlungah chuan khuhna a awm thin, a ti leh a. Thuthlung hlui chhiar tih leh Mosia lehkhabu chhiar tih kher hian awmzia a nei ngei ang. Thuthlung hlui chhiartute chu Israel te an ni a, thuthlung hlui bu 34 te hi Pathian lehkhabu-ah an pawm a, an chhiar thin. Mose lehkhabu chhiar a tih te chu Samaritan ho an ni ve thung ngei ang a, zirlai hmasa lama kan sawi tawh ang khan Samaritan ho chuan Mosia lehkhabu panga te chauh hi Bible-ah an pawm kan tih tawh kha. Tin, Paula hian Israel mite thovin Mosia lehkhabu bik An zuk chhiar a, Isua an la hriatfiah theih loh thu leh khuhna a la awm tlat thu a sawina a ni thei tho bawk ang. Engpawh ni se, thuthlung hlui bu pumpui emaw, Mosia lehkhabu chauh emaw, Bible-a pawmtute leh chhiartute tan khuhna, Mosia hmai khuhna kha a la awm tlat avangin Isua an hrefiah thei lo a ni tih hi Paula'n min hriattir a tum chu a ni. Chu khuhna chu eng Krista-ah chuan tihbovin a lo awm ta a. Juda-te leh Samari mite tan pawh chu khuhna tihbo dan chu Paula bawk hian min hrilh a, chu chu Lalpa lam hawi a ni. Chang sawmparukah chuan nimahsela Lalpa lam an hawi tik apiangin khuhna chu lak bo a ni tawh ang, a ti a. Paula pawhin thuthlung hlui chauh a chhiar a, a zir ngut ngut lai kha chuan khuhna chu a tan A la awm reng a, Isua Krista kha tunge a nih a hre thei reng reng lo. Lalpa lam a hawi a, Lalpa tunge i nih? an tih khan khuhna chu lak bo sakin a awm ta a. Tichuan, Krista engah hlim takin a leng a, Krista chanchin chauh chu a sawi ta a nih kha. Johana bung khat changkuah khan eng tak mitin ti eng thin kha a awm a. Khawvelah lo kal mek a ni, a ti a. Chu chu Krista chu a ni a, thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo, a ti bung khat changa a. Mosia hmai eng chu a chuai thei a, Krista eng erawh chu a chuai thei lo. Krista eng a nih Krista eng a nih dan tlem han sawi leh ila, khawvel mihringte chuan mihringte tawpna chin kan hre lo va, he khawvel piah lam hi kan tan thim a ni. Mahse chu tak chu thim ni lovin ringtute tan chuan eng a ni tih min rawn hriattir ta a ni. Kan var ta a, kan eng ta uar mai. Thihna kan hlau tawh lo. Thihna piah thim ni lovin eng a awm a ni tih kan hre ta. Vanram chu thim ni lovin eng a ni a, a en turin khawn var a ngai lo va, beram no a eng reng a, chu chu an eng a ni tih Pathian thuin min hrilh a. Chu mi eng chanchina chu min rawn hriat tir a, tichuan chu chuan min ti eng a, kan eng ta a, chu engah chuan kan la kal dawn a ni tih kan hria. Chumi hma chuan khawvel piah lam thihna dawtah hian eng ang nge nih dawn tiin hlavin mihring te an awm thin a, mahse chu chu thim ni lovin eng a ni tih Lal Isua'n min rawn hriat tir ta a ni. Chu ngei chu Krista'n khawvela eng a rawn thlen chu a ni a, chu hlimna leh lawmna chuan A ringtute thinlung a chhun eng a, chu eng chu an hmelah leh an nunah a lo lang chhuak ta thin a ni. Nunna eng an nei ta a, hlim takin an awm a, thlamuang takin an awm ta. Amah an en a, tin an lo eng ta a. An hmel te chu engtikah mah a zak lovang tiin Psalm 34 chang ngaiin min hriattir kha. Chu eng neitute chu engtikah mah An zak lo ang, a ti a ni. Nunna eng kan nei tawh em? Krista chu kan nei tawh em? tih hi kan in en a pawimawh khawp mai. Lal Isua chuan amah ringtu, ama nunna nena inzawm te chu khawvel eng in ni e, min ti ta a ni, Mathaia bunga chang 14 ah. Lal Isuan khawvel thimah eng thu chu rawn sawi a, khawvel a rawn ti eng ta angin. Keini pawhin thim zinga awmte kan ti eng ve thei ta. Mosia hmaia Pathian eng chu a tawp ta a. Krista ringtute erawh chu an rin Krista nunna leh an nunna a inzawm tlat avangin a chuai ve dawn lo va, an eng chu chatuanin a eng reng dawn a ni. Daniela chuan bung 12 chang thumah a fingate chu van eng angin an eng ang a, Mi tam tak felna hawi kir tirtute chu arsi angin kum khawtlai tluanin an eng ang, a ti. Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Amen.